He say, I know you, you know me. One thing I can tell you is you got to be free. Come together right now over me. Khaile, tun tumah chuan tawi te te thlir hona kan nei leh zuai zuai dawn a. Tichuan a hmasa berah chuan hei Jail Rosanga a rawn ti thut a rawn ti tha thuai thuai khawp mai a, US atangin hi Zalen News hianin a rawn post a. A thupuiah khianin US atangin Icon Star RS-a'n khuarel chhiatna thleng thlenga hman atan cheng sing li a pe a rawn ti a ni. A va ti tha em? Umm kan chhiar nghal ang. Zalen, June ni hnih sang ni 25, LPS Youth Icon Star zinga thawm nei lian ber a chhal ngam a rawn ti a ni. Thawm a nei lian bawk a. Jail Rosanga RS-a chuan Khawvel let liama a zinna ram atangin a rama khuarel chhiatna thleng tuartute tan che chhuakin an kohhran kal tlangin cheng sing li a thawn a rawn ti a ni. A va ti lawmawm em? Heti laia khawvel let liama a rawn tih hi a zin a awmna hla vang vang bawk a maw? Hetah hian khawvel let liam a rawn ti a, khawvel let liam tih piah lamah hianin fiamthu ang reng deuh te pawh hian khawvel lehlam te hi kan ti mai thin a, a hla vang vang bawk a ni America chu maw? US a awm Mizo ten chapchar kut an hmanna hmanpui a zin mek. RSA hian social media a Salvation Army, India Eastern Territory hnuaia Emergency and Disaster Services hmalakna a lo hmuh atangin chhiatna hrang hrang thlenga hmalakna a hman atan a zinna atang hian Mamit CO bial vawngtu Commanding Officer Captain Joel Vanlalawmpuia kaltlangin sum hi a thawn a ni, a ti a ni. A ti ropui thin khawp mai. Tuidam tlangval hi Utai Concern ni 24 khan Top 5 ah langin Top 50 intihsiakna fuh chiang lo maw tih a sak atangin hriat a hlawh a, intihsiakna boruak pawh a tiliantu ber a chhal zui theih a ni. Hetah hian a rawn zik dik a ti khawp mai a, Top 50 atanga pakhatna thleng inkar zawng zawng chhung khanin a boruak tihawttu lian pawl ber kha chu a niin ka hria a, Ka lo hmuh dan a nih chu maw? A lian khawp mai a, a ti hit tu leh a boruak vawhat tu a ni. Hetah hian a rawn sawi dik khawp mai a, tunah hian RSA hi America ah a cham mek a, tichuan America chhuk thlak hma daih te pawh khanin a concert hmun hrang hrangah khan a concert a, mi harsa te tanpui ngai te kha a pui thin a, a ti tha ka ti khawp mai a, a fans te pawh ni ta sela, a fans lem lo te tan pawh RSA hi chu fak phu ngawih ngawih a ni. Tichuan tuna kan en leh tur Video tawi te hi a buaithlak thin khawp mai a, rawl thar ho bike khalh ring lutuk thin te khatiang kha an hnawksak thin em em mai a ni. Tin hetianga bike engine ri ring deuh deuh mai nei te hi veng tinah hian an awm deuh thluah mai thei bawk a. Tichuan heng rawl thar rual te hi anmahni mimal ngaihtuahna zawn atang chuanin ih nuam tih hun lai maw khatiang kha a ni ve thei a ni. Amaherawhchu khatianga mahni ringawt in ngaihtuah kha tunang lai chhanah chuanin a fuh viau lo a. A chhan chu mi dam tha pangai tan pawh ngaihthlak te hi a hrehawm thin em em mai a, tin, damlo tan te phei chuanin a hahthlak dawn a ni. Tunah pawh hian hei veto tawh hi kan thlir anga an engine ri hi an ngaihthlak tir a ni, an lu an zuk dawh hnai tir a. Heng tih tirtu te hi veng chhung hruaitu lampang nge ka hre lem lo a, punishment an pe ve deuh hlak a, umm engpawh ni se kan thlir chho phawt ang. Umm. Aaa. A pui khawp mai a pui khawp mai. Aaa khai khai. Umm engtin nge tunah khan tawngkam an neih ka hre miah lo a, a rawn tawngkam chu a rawn nei a, kan en leh chin ang. A bawn khawp mai. Umm. Awle tikhan punishment an pek dan kha kan hmu tlang theuh ang tirh u. Bawn khawp mai. Ih silencer bulah tikhianin an kun tir a, eee khai rin dan ka nei a. Khimi punishment pe tute awmna khawi vek pawh ni ta se la. Khimi te punishment an pek a te khi an vawi khat tlanna ni miah ka ring lo a, an vawi khat tlanna nih ka ring lo. An hne ve tawk thawk khat anga chumi hnuah chuanin tikhian an man fung a, punishment an pe nih ka ring ber a, chu chu ka mimal ngaihdan nih chu aw. Enge viewers ho pawh khanin ngaihdan kan nei theuh ang a, kan ngaihdan te kha comment section ah khanin kan lo sawi leh dawn nia, eng pawh ni se kan en leh chin lawk ang. A pui rem rem em asin. Pui tak a ni, pui tak a ni, beng chheng dawn lutuk. Umm. Khatiang pawha an la sim loh chuanin tih vak ngaihna a awm lo khawp ang, a zia lo khawp mai. Mi sim se duh dusam a ni. A chan chu khiti ang bike ring si, tlan chak si ho hi an hnawk sak em em a ni tih kha kan hriat tlan theuh pawh ka ring. Umm, engpawh ni se, kan video tawp ber atana Vaivakawn zo hnuai kawngpui RCC chhunah tuitling a rawn ti a hei eh thupui a rawn dah a, engpawh ni se tawi te kan en leng a tichuanin sawi belh ngai lai te a lo awm a ni le kan sawi leh dawn a ni aw. Eh khawi. Heti chen hian a awng tawh a ni hi a thuk zawng Khawi khawi tlak khawi hliamna. Khi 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 a turu lutuk a turu lutuk. Fit sarih leh chanve vel aw fit bawr vel hian. Khai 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 a bawn ve thin a kan en leh ang umm kan en leh nghal ang. Heti chen hian a awng tawh a nih hi a thuk zawng tlak hniamna fit sarih leh chanve vel khai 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 a ni ringawt mai ni a bawn lutuk a bawn lutuk umm. Khitianga RCC an chhun a cement vel te khi chu a lo chang pawh a ni maithei, tuina a chi hi chuan a chang tlangpui a. Chumi ni lo RCC chhun hnuaiah khan lei chu awm ngei dawn chiang sa a, khami lei kha a chiah hnip vek dawn a ni. Nakinah ruah te la sur zel chuan engtin nge khimi hi a rawn hek leh vek ang tih te kha a hlauhawm a ni. A pui riap riap thin khawp mai kan tunlai khawvel chu maw? Ruah hi a sur bang hlei thei lo a, an sur tawh te phei chuan a thin a rim emaw tih mai tur a nia. He sur char char mai a khatiang khan kan tunlai khawvel a ni. He hmun hrang hrangah lei min te a awm a, mitin mitangte lakah harsatna min siam sak nasa a, a buaithlak thin khawp mai. Khuarel chhiatna thil thleng thut thut a ni mai bawk si a, amaherawh chu lo inrin lawk thei ang thil kha chu a awm zauh zauh mai thei a ni tih chauh kha a ni a, a buaithlak khawp mai. Umm, khami kha kan thlir ho leh theih te ni ta sela, comment section ah khanin kan ngaihdan te pawh kan lo sawi leh theuh dawn nia. Tun tum atana kan en leh theih te ni leh phawt rawh se.